kaming chu chana ania bol pui ei chaom kania kum sa ni pani borvel khan tv a in khelen turin tv nei te na keima chawin kakala no pangte kalania heti lai hian tun lai angin thingtlanga chuan tv nei an tam lova anei te na kan en khom lu thin chutia ka kal chu thilmak de mai ka tongta tila ka muta tat mai kan veng tlang noi sia hian mi pakhat ke pakhat chau nei hi ka han huwa chutiang ke pakhat nei emo ke bulemo kan venga anom silo makti takin ka kalna turlama ka kal zela ka tv na tur ka thlen chuan tv lo en ve ho chu ka hrila anni chuan phei chamani don chu antia chuta keila kalano pangde bok nen enge phei cham chu ka hantia anni chuan min hril fia ta ani chumi nuwa kanu ka hril vele a anni po hi tv en ve thawan ni a kanu chuan an rola ho turin min hrila ma se lauma po ka ngai lem lo arukin ka kalna ngaya chuan ka han kal le a ka thil mu kha alom to mi alo ama khop mai a chak tlanga chuan mong bula sakorang deuh chu adinga ti chuan kha ka thil mu ke pakhat chau nei kha ram huai nge phei cham niang le ti hi voin thleng hian ka zo na alani tuna Zion ram ro puya leiri inazia ngainom tak mai ilongai thaleng o thain min bia kanom pui thin kum som ni pariat mi vel chu ani tong a ming hi ming dang ka mang mayange thu buai hla buai a thlen lo nan loma ania khodang a ko ming po thup tilangai ngai thatu ten min thre thiam mai donia ama soyangin kan soyange kumin bulam lockdown ma khan kan huan luwa ama ka ti tlan to sajanu pa ka changa amun hi nikum chulni in sakhi sangal le sajate eidu zong nim na ne matam wanga om thin anni thangte po do ran lovin leya changel bul nim lai min mu mai theilo na tura ka hret laya chuan ka thutna tur tok ti fain ka thutawang wanga nakina chuan ka omna thlang maya patling na tuar ana analutuk kadam zodon lo ti pa room le trap in ti deuh dar thom ani bere chutiang chuan ari churing mi alo rap om lam le hriat lo rual ni si lo le enge ani ka hriat chun mi si lo thom aron chuak ta tlat mai ni chu ka phuna sakher mai lo le lo na eng kala nei chiang man lo chu thom ron ring na lam ka omna ip mau hak mau hun ni bera chuan silai thuntling tok tak hi apuak ta dur mai ka phule zoka eng tak chu tu tak chuan tunang huna kap ni angmo sakap chuan ni nge yanga katia trong thome mo in naw thom eng mo tal hriat be sei tak chung chuan ka beng ka chita kar mai ka omna le ka ep silai pu na mun hi abo ro ka te chuan kem khat vel bak ani kher om lo ve luirom thuk ve ang reng tak hi kanin kara chuan awmani ino phak ani ber in biain trongbor bor ta se hriat phak vek ani ang chutia ngun taka ka beng ka chit reng lai chuan ka bul mai ka thlang maya chuan oya ana min chan ro tiri aron rile ta tungai nia iron trong sek chule ka sa chana ron chuak ngam lo phange ti chawin ka chang maya khwate aron tlai don ta ka thlang dewa ram a riak tur thinga thlok kai thom ka hrebok mak tak chu he ram a riak tur thingkunga thlok kai thom ka hriat chian tak hi ka tumna reng ka nei lo ka sa chan ron chuak lo ka ning ta deuh chu ho in rewak lo thenom te na ka lenga mudzai ka relta atu ka thu thar kan hriat tak chuan thina ti thong kher mai le nimin tlaya lora ram kal alaron holo ti thu chuan khuwa deng chuak rang kher mai then katin thingkunga tangin sa ka panga ama po a in hol thapalte ani mai longmo ama le ama a in ti palte hi ani mai longmo te an ti a rin thuin soi siak ani bere ti chuan a man rem changa piang lora zong tur chuan
akala lam nia an soilam chupanin an liam zung zunga an zona tanga rei vak lova ni arwang chuan mu tak ni keiro kapu zon te in huai lungrema kan simen cho sa achemai don sia ka kalve tamai lo thilom dan chu heti hian an soi silairi ka hriat na ram kha kan kho than muala tanga kal ania khatia lora ram kal ta kha sawariak ngai thla in a thuani ome bula chu akal na kalve tho aniang lora tholai chu musualin akap tamai aniom takani lora chu silai mu engmo zatin alua fuin kapo chon lovin achat thangal mai nge engtin chia nge anom chia ti chu akap tu bula bak hrian om love nimin tlai kan huan lu mi chula saka chan laya mi pana tur le min chan ro anal tuk ti thom ka thlang lama ron ri ka hriat le silai puak ri ka hriat te kha lora thlain min ron be tlo massa alo ni ome lora ruang lak na athi na huna ka kalve don chuan thlan muala mi an lo om nual to a kalan tam to heta hian lo hak ve mai ro kal du to lo mai ro min lo ti bok nen athi na hun ka thleng talawa lora ruang chu mi engmo zatin an ron zona thlan muala kan lo muaka an ina kan in da fel ta ni chumi nuwa thil thlengte anu kar khat vela kan huan sam fa in tlaya huan sir vela chuan sachangin kaum khotlai mai maya rei ka thuman lo nang kha enge he tai ron tia tiri ka hria tin thum deuh le rum deuh ngul chunga min puiro ka kalma hian ati le rualin ka thlanga thing le maute chu a hing loi tamai le thila chu ate hau si lo mauro tlu rani group le khitli ang mai hian ka omna bulvel nim thing le maute chu a hing le ta sual mai chuta zadeu tak le porap tak hian anui ta war mai bok ka silai chu kawin ka hlau chei ring em ni kha le ti pain ka met puak ta dur mai thom ka hrezui ta lo ka silai ri chu a hlawe moni theire takin are tawong vonga ka sa chan po ron kalom ta lo nen kholam panin tluang takin ka hota a kongla ka po engma thom ka hreto lo hemi nu hian nu pakhat amin phua chu pangai le tlat mai nu zingin tuye choya a tui choina hmun hi thlan mol bul ngai ani jingma taka a tho chu ni chhuwa vela tui khur thlenga tuya tha zo trep to tia apia kong thanga chuan rum deuh dut ri a hria nim vel han cheloi a muzok bok lora thla ni nge ya a hria ta wangin a tui thal sa po ngai sak to lovin baklengin atlan ho ani ome a hnuwa a soi chhuwa tuma ka zo zui chuan a ote a thian khat kharbok ti in a soi hemi hnuwa po hian thom hreze uzeu anom nual ni in an soi nuzing soi zel dan chuan khatia ka tui thal ka tlan san kha ka hlau boka khatia nga chak khan ka tlan kala hrengai lo miron mani ang ka thlang lam hnim te kha an chiloi loi thin ka tu khum lai te hi aron thole huau thin bok lung thil te hian aron vom ur le ngal ka ha le lau tuk chu in nai ber puchala te ina ka tulut topa chu bak chu engma hrelovin kaum zui mai puchala te chung chuan min boy somin namdoi le tong traina te nen min en kola chumi nu rei vak lova karon har chho le ta ani ati hemi nu hian zan khat mol venga thanga te ar chu zan lai mut re to a hian a tre chel chu tamaya thanga chu tho thuain a ar te chu a han en chuan engtin ma anom hran chuang si lo chu thil thlen nuwa ni khat chu lora thian thave tak hi lora thena bulloka thingtuai puturin akala thinga sa mek lai chuan a hming chuan aron kota phut mai a thing sa lai chu rang takle chak takin kholam panin atan chiat san ani ome ole nang ni la itlan cheve angem le sa hi atuya kan kap thina mi ka palero apoyani atuarin an tuara tuarlo tur tok la ombok
ramwaka ram hnuai kan luin man hmolo le phim khur tak har phim nge in piputen sai ka tur chu abeng amei I hmu chiana sa nge mi hring ni lo ani ti I chian hnuah chau ka tur an lo ti kha hrenengin pathian hne na mi ka ti palo nan mi in min ti palo nan tong train aven na le tran puina dil ma saram thinang o ti in he thil ton le hriat min hril tu loma hian ramwak thin zong zong te min cha ni e athil ton dang han soi leila kum sa ka zakwa som ko boret kum khani ta in ka hria ani le thla ka chiang ta lo kan ko then om in somnga velek omna khobul kong pui nai taka kuaria lungla in kanom thina kan lungla na bul khwa hian anupa in ngai lu tuklem lo tak mai in haude ureng thin an oma an pa la in zule dam doi ruin an nu pakara mai ni lo mi ti buai a ching veu thin bok tum khat chu anin chung ngei maya in ok lumin an huta a arwang dai chu thana zal ani ta an kho thlan hi an ina tangin mautluk thum vel ani ome tlangwal in riak po an tamlo an zinga hian amit thiu po a riak ani arwang thak zan re thep thop to chuan thlan lama thum de bul le tongri an hreta khia thovu ko vuk reng bok nen in riak te an ngoi thapa an hlau kher mai chumi nu rei lo te a in bul maya chuan lungai le rapom tak hian patling trap dirwa ruari le thori shok ri chuan in chu a thlo huala chumi pa chuan bang a hrut kol thuak reng bok nakin dewa chuan thomare ta mak mai chutia thomare tak nuwa chuan in chunga omte zinga in ok hlum nu pui le a u ti lo midang zong chu an tlan chuak vek theire taka are wang nuwa an kong ka pui chu ron riburin a in hongta mi hring ruang am ni om tak dum vek hi chuat laya chuan a pen rinap dapa almira chu a in honga thil engemaw zona nei ani nge yang a u thin chuan a tuar ta lo eng chungei ti miron ti boi to su kalbo ro ti pa in almira honga a chunga thil omte pai dara zon nei mek anaw thlai na tom tak chu apan hnaya ma se atum lo thil atong tatlat mai anaw tha chuan a hmaya alo beng sok ta mai le chuta zet zong kanaw chu engang po in frang se ka hlau hlei nem ti tu chu anaw tha hlavin atlan chuak rang kher mai a u ben nu hian adu a muta nge a bo ve ta ngal dai mai ni mi soidan chuan a thi ma in almira a thil da that ron la ka tum ni in an soi zan khat chu he tha re de wang to nu hian an thlan mol atanga nai te kurung luya chak ai kan chita ka thiana hi akal chak de hleka ka thiana hian min ron ko aniang loma tia min ko thom ka hreta thut maya ka ei ve mai bok a nu de wa chuan kogri ka hrele a ka thiana hian engemaw thil mak a hmuanga miron ko aniang a ti in ka kal chak ta hleya ka thian pa bul ka thlenga engei hmu miron ko em ni ti in ka zota ka ko reng lo che engma ka hrelo ka hmu lo bok ti in min chang chuti anga a han ti taksia chuan thla hrangin min ko ni a ka ngai chak ai man po tum to lo chuan chak takin kuaria kan buk lam panin kan tlan ho ta ani ti in henga thil mak ton le hriat te hi loman min hrila ngai thla chak tam tak ten ziak tura min ngen sek ta ka chuan ka han thai langin ka han soi lang ve phong mai ni e damlai thla le ram huai rim ziak tu te amar he thil hi ka u min chang tu chia ton ani a ama hi mi tong tam lem lo le do soi zen lo ani a atak ge thil thleng ani e ka u soyangin kan soyanga kumsa ni pakwa khan selinga hotel siamin tuna kan nu nen hian kan oma hotel a chuan nula pahnih hi kan chhor thin boka an ni chu tlailama an hoa keini nu pa chu hotel hnuaiah chuan kan riak mai thin
zan khat chu choi kan nei rei dewa wangin dar som pahnih rik dawna mutur chuan in hnuai chu kan pana in hnuai hi in chung in chhunga tanga luh thlak mai thei ani in hnuai kan thlen thlak ma deuh chuan in chung hotel kawngkhar chu an ron kik ri bur mai a mut chhuah tawh nen avanin om tinwa nuah chung chuan in chung lamah chuan kan let chho le a kan nu chuan kawngkhar chu ava honga ma se tuma chu ava hmuta chuang lo kalam chu ron hoin tuma ka hmulo aron ti a keipo chu kawngka chuan kavadak chuak ve a kholai chu are le a tuma hmu tur anom lo mi har sakli in an lo kik mai ni ang ka ti a kawngkhar chu kan kala mutur chuan in hnuai lam chu kan pan san le ta a chutia mutna te kan pha lai chuan in chung boruak chu voile khata aron in thlak thut mai boruak om dan chu ka soi thiam chi alo avot hi thlur rualin a uap chu ni mai hian ka hria chuta thirim che em mai rim che tak hi aron namta arim chiat zia chu kala hriat ngai mi alo rim ani a chutiang chuan arun nama mi thi troi ui rim po hi kalo hre to thina chutiang rim ai chuan rim che takani chu thil rim chu in chunga chuan akal kwal ni berin ka hria ram huai rim an soi thin ka hre chuaka hlona in min tuama mutbu chu ka tel loka kanu hna chuan in chunga ria kang ka tia in chung chu kan pan chhole ta ani in chung pana akal nung zok ni po chu monga za duang reng khop mai ti chuan chu thil chu in chung lama chuan kan hreta lem lova atu ka chuan in bulle in hnuai vela te chuan eng thil ui nge om ti in kan zong kwala engma rim chiale ui hriat tur le mu tur om silo ti chuan kar khat vel zet chu in chunga chuan kan ria pha ta ni in chunga ria reng zong adiklo ti in hnuai lama chuan riak turin zan khat chu kan in puah cha le ta a thil dang engma om lo chuan kan mu hil ve ta a zinglam dar ni vel ani ang ahma kan hriat to rim bok chuan min ti har zoka ahma arimang chia ahma aya rim chema rim na zok si in arun nam le tai moti mai tur hi ani hlaumi alo maila muthil lui ngai na om lo reng puanin hmui hup maila a ui tho ti chuan in chung lam bok chu kan pan le ta ani in chunga chuan kan riak le tangar ngara in hnuaiah chuan khothim to hnu chuan kan nu phei chu ama in akal ngam lo hrim chuti reng chu ti in nei tu te hne na chuan in hnuai hi chu kan luat tel to lo mai ange kan tia kan thil hriat te chu kan hril lem lo ti chuan in hnuai lu thak na chu kan pin tira in chunga chuan ria theina tur ngor room kan siam chapa kan nom ta ni chomi chin chu engma kan tong zui ta lem lo ani kha thil rim kha enge ni yanga ram huai kha an tiang hi kha ina khan alo om ve ani yangem ti hi ka ngai tu le thin dam lai kha hei po ka u ton min hril tho ani ama soyangin soile maila trum khat chu kan kom chakpa nen hian sakhi chang turin kan chuak ve a hun kan thlen chuan ka thian pa chuan nang helai thinga hian lo changla kein khilai dewa khian ka han change ati a ke chu ka chana tur thingkunga chuan kalona ka thian pa po chu a chana tur lampan chuan a chhove ngala nakin dewa chuan ka pia chuan sakhi chu lo chuak ta a ka kap ta thuai mai ka phur hle thingkunga tang chuan ka chuka sakhi lam ka pan tur chu ka sakhi ka thlukom na le ka omna in kar ka pia dewa chuan ka thian pa chu thang lampan chuan alo chuka en po min en nem lo kei chuan a cheka tui khopang le ka lo tia ka zona ron thlen chuan kalam chu muang chang hian alo hoya engma soilo chuan thanglama a chuk le a chuti lai chuan ka thian pa o ngei mai chuan chaklama tang chuan ika fu mo aron ti tamai chaklam ka thian pa min ron auna lam ka han hoi chho zoka
ka hoile le chuan ka thian pa chu ka hmu tami alo makati in ka ham hai vek maya relo te ya ka thian pa po chu alo thlenga khonge arun tia chan mai na chang po ka hrelo ka mela chuan thil dang lam a om ti a hre thiam nge tinge thian pa enge thil dik lo mui naim ni arun tia ka har zoka nei lo ve sa ka voi khat ka ve na ania ka ham hai lu tu ka lo mole ti ringotin ka chang ani ti chuan sa chu a zon na siamin kan zon ho ta ni he ka thil ton hi tun hnuwa ka thian pa hne na ka hril ve ta chau ani